Jingya chuan si ti tak chung chuan Shenian chu melin akal tir to tur thu a shila Shenian chu a shil hain soimai tur po a shelaw Jingya rilunat mel taka mi tui luang chu mel run pa chuan engi soi sia azo theisha ma Jingya chuan a du dan angeya akal tir to tur thu shilin anin chen wang chuan midang po an hlim zo kanga atan po anun shemhun angmai chu a re theya be seya ma se Shenian chuan chinatum lo thu alo soi mak Jingya chu a ril runat mel hle a diktak chuan Shenian kiangah omte chu a du ve lutuk ma se anin kar chu sha thiam phak ba kani to miawa wangin atwar pe to bik lawani enge alaka changa la du fau eng fakau nge ati swala hetyang taka she oma an siam chan zotin a chap zoi saya chuta athidang zoi le ta ngal Shenian chuan athiam ang boy pui ngalin sofa chuan mutira apang te chu depin alo sa hle ti a sha chuan an chung ko doctor chu rang takina kawa alo thlen ma te chuan aman a thei ang le thiam ang lo boy puin angai to zia chu hai ruala ni lawa Doctor po alo thleng thwaya damdoi te chuan injection in enkol chatura acha nuwa akal san maya Shenian chuan Jingya a boy puina lama athil nok vela da feldon chuan voda ti thurun soi chuakin ama chu a har haulo thunga Shenian kuta chuan vai rai hian rondom boka Shenian po chuan angai tu ema wang chuan kalsan phal lawin akianga chuan rem lo chuan amut pui ve ta ringot bok Jingya aron har meu chuan ama ko a Shenian lo mu reng chu mu in a thlak hlel em chin a pasal nge ani bok nen chutianga dam chung om thei chu a du thu samani a nuam ti taka Shenian mai ve lo en lai chuan Shenian chu aron che chala rang taka Jingya po mu hilder suin Shenian ron har po chuan Jingya chu tui taka mu wa nga yin anupui chu ama angin a hobur to lo ti alang chiang hle a phone chu ron ri zuin Jingya ti har lau fe chuan ala a betur chuan a kal son ta dewa mingyo lo ni atak sanom lo thu le api amumanga amu thu te ron soin aron thabar hle a Shenian chu ompui turin aron ngen chuaw maye Shenian chuan tuna chuan aman ri lo thu in lo nial ve boka mingyu in anur lui deuta ka phei chuan doctor musok tura shilin phone chu ada maka company lama changa kola don le ta ka chuan rang takin akal ta zok Jingya ero chuan mingyu apan lenge ya ngain alung oi lo hle a ma se ti thei anei bok si law Shenian khan a chen lo tur thu chiang taka a soi ba ka anin chen na le kha ti kha bollo bo ma pothlerin alo pai vek boka chuta in enkol tuatan Shenian nan alak le tak nutling churun kalin a omanom lo ti alo sha thu te ei tur tui tak alo sam sak do nem ni ti te zo tin Jingya po chuan alo sha chan takani bok nen angai na hle anin enkol tu nu kal nu chuan king chuan Jingya churun kolin chanchin a shetu em aron zota ma se Jingya chuan chutiang thu thang sha tur oma a shat vak lo thu shilin a chanu chuan internet lam en kha turin ron shila Jingya po rang takalut ngalin an university professor kaminiya omve khan a chetla dan video alo lak te chu mipui mu tura lo phau chhuakin Jingya lamron changin Peter Chan atumna lama a che dana chuan diklo pakhat ma a omlo thu le doctor ti tur dik takal hen chwa thu aron soi ve a che dana chuan ti swal pakhat ma omlo ti chu a soi chiangam hle bok Professor Jang mai ni lo athu soi lo sheve tu mi tam tak te chu Jingya lama chuan an chang ta veka diklo taka be to na sang te porun soi chhuakin atwar tu zo ka ni ti te an shat phei chuan khongaya ama lo chan em te a munwal boka tuna chuan hlim takin anui ve thei ta bok king chuan alom nan pon lama thil ei chwa puya som zuin Jingya po chuan mania Shenian te pahni wang mai maya shom taka ai chuan ama chata ka in enkol chu adu ve ta zoka Shenian nan lompuina aron thon ve mi alo te chuan aruk tak chuan ati to tir bur maye
Shenian te omna lam office lama ero a secretary chuan Jingya dikna hai lang tura tha na sataka athodan te chu anupui chu shilve ngei turin alo rona ma session ya nero in boina ber anching fel to boka chul alo ti shan law mingyu chuan akha tokin ron bia ka tum sik boka shenya nero in a call chu a chan sak du ha ulo thunga in siam thok thokin jingya po chuan anin chu a chwa sana public transport man tuma akal lai chuan professor jangnen chuan anin tongfu hle a ani po a motor atanga ron chuakin jingya nge ani te a sha chuan lom mel tak hian a ron be zuya jingya ngei po chuan mipui ma a adik na te a ron puanzar sak bok nen a mu thei chu a hlimin lom thu a shil mol mol bok Professor Jang Zok chuan athil ti kha tha ati thu soin a fak ve hle zoka jingya chuan anzer angne ya ati thu lo soi ve bokin an hlim dun hle akal na turte zotin thla atuma jingya chuan lo hnial ve deuh ma se a hnial hne ta chuang lawa an pe loka changin shanyan chuan a motor chhunga chang chuan thik mel zatin alo thlir ve renga jingya midang bula chu tiang taka anui na sabik te chu a thin rim chun mai motor lama ani shwai lo tur mo phei chuan a insum thengang lawa kara changa chhuakin jingya midang motor chuang tur chu alu ma in avadang ta chota jingya po chuan shanyan tu nang huna a mu chu alo phu ve zok mai Shenian chuan motor chang chuan a pot son ngal boka jingya chu lo chang ve hle ma se Shenian chuan thin uru tak chung chuan in chen na po an la ti fel ma hawa mi padang mule ngal theya po in adem hle a jingya shwai son mai tum chu Professor Jang chuan lo dang ve thungin Shenian chuan angai thei thak law loin rol boy lo tura shilin jingya ko nga intinei tu taka kwa chung chuan anupui ani thu a shil ta me a shwai son zoi ta ngal Shenya na motor bulan thlen chuan Shenyan chuan engtika changin nge anni pahni chu an lawin shiat engta thui nge an kal to ti chu zot muk mukin jingya chuan Professor Jang chu larle khothlang lama po mi za kai takani thu shilin chutia aron che dan moi lo takawang chuan jingya chu alung oi lo hle a ma se Shenyan chuan ama chu emni a uire san na pa kha ti zot le tin jingya chuan thin rim takin ani lo thu lo soya Shenyan ril ruwa chuan ani lo ani chuan tu mi dang nge ni ang ti zon apyang zui ngal jingya chuan chap chiao hian enge ati swala chuti taka ati boy ti zotin hun shom taka paltlanga ani chuan me chedang bula akal sana tuna adikna an hai chwaka ama pui tu berlaka moilo takin aron chazui le ati in a in ni thlop hlopa Shenyan po chu ain thiam lo vele nu a ami tui shuk na tur aromol chu lo pe in jingya po chuan lo la sokin ami tui chu ashok shep nuwa a napte chu romola chuan a nit le khera Shenyan chu a pelet le kher bok Shenyan la chuan ngoi rengin alo la ve mai boka khongya kaldon ti zo zuin jingya chuan por tak mai hian hotpot restaurant a lo ti hlarin chulam pan chuan an kal dun le tangal hotpot restaurant an thlen nu po chuan king chu alo la thleng mai thei lawa jingya chuan taxi ni king la chuan na man mo thla kan nei le don si wangin alo kal thei lo tur thu chu alo soi le da ya aron in thiam lo hle bok jingya chuan Shenyan nen chia omdun chu nuam pe cha lo ma se soi thei anei si law Shenyan la chuan hoi kwal pa a in siam tha sek chung chuan nakina chuan thil ri sel lam chau ai to turin an shil ngota jingya chuan chulai mun chu angai na lo ani chuan a ho thei reng thu shilin Shenyan chuan ngoi rengin ei tur chu a ei zui ta da ya athil ei tum la chu marchatel na ni in marcha allergy nei ani bok nen a ei chi rwala ni law jingya po chuan thin rim takaron hau ngalin Shenya nero in a ei lo ani chuan an ho do nem ni alo ti khawa jingya chuan ho ala do si law ho adu ma pakhat la chuan ei tumin a hlo lawang ati zel si jingya chuan Shenyan chu thin rim khum bur ma se a ril rupeng chen khatin alangai to ema wang chuan ti dang lama omin a hopui le tange nge
in an thlen meu chuan a tlai tawh hle a hriamnian pawh a hmar cha eina awang chuan a kut te chu bol thluah tawh in rang takin ringya chuan damdawi ngai tawh sak nga la tuma mahse hriamnian zawk chuan ama pawh adam thalo nen hetiang mai ti in thut khawm na hmuna chuan a thut pui ri ta zawka professor kiangah bok lut le in ringya chuan nin hmel takin an professor za em chawani thu alo hril nun le a hriamnian chuan ngun taka ringya chu melin a hlimna tur a pan theinan a kal tir tawh mai daw nem niang ti zawtin ringya chuan anin zomna chungchanga thutluk na siam tur chu ama alom alo ti ve maka hriamnian pawh in a hria chu alom thu lo hrilin engtik ni ya emaw a kal tir ani chuan adam chhunga hun man pui tur chu a thlan pui dawn thu hril le hramin ama ero chu kha professor jiang in tipa ne ro anin mel dawn lo tho chu a hril khawa ringya chu a por hle to hriamnian chuan a thik wang ti lam reng a ngai to thleng phato lawa thin rim tak chuan engwangin nge a thlan sak ringotang apa po ani lo soi ve theina dana nei lo ti in a por hle a hriamnian ni ro chuan mi padang kiangah a om tur a ngai twa ringwat po in a taka thleng turin a du lo hul huala non zelen tak nei the ani la ya inneih na in a phwar ta mai chu a hria thiam lo thu te soin ringya po in ngoi ringin alo en ve ta renga chuta hriamnian bok chuan hun tlem te pe tura ngenin anin nei na chu pom thiam thuai a in be sei tlata ringya po chuan a pasal ani miau wangin a che dan chu makle ma se alo nar phal bik lawe in fop tura anin hnai chil hle to hnu chuan hriamnian phone chu ron ri in a assistant alo ni Miss Mingyu chuan depression na sataka nei thu shilin adin mun a thalo hle ti te aron soi ngal mulmula hriamnian po chuan engemaw a chunga a thleng mayang ti hlawin rang tak le nuam ti lo tak chung chuan ringya chu a kal san le ta zawk ringya chu rilruna taka hriamnian liamna lam chu enin second ray vak lo liam ta a in siam rem theina na hun tlem te dil tu kha second ray lo te chungin me chedang a pan san le chu ani si a natlo na chi reng ani lawa hriamnian Mingyu chen na hmuna va thlen chuan chemte nen omin alo in zai lo chau to a rang takalak sak ngalin engthil nge ti atum a zol zui ngal a hlo thon hmel hle bok Mingyu la chuan ama le anupui laka a chung te khosak dana wang khan she omati thulo shilve in hriamnian rilru ne tum chuan a roi angmai chuan lema changder zuya hriamnian ne na chuan a nei zong zonga pek nuwa a hmangai to lo mai a hlo zia te soin a mi tuite chu a titla vela lem chang thiam takani hriamnian la mi paril ru chhelo tak alo ni bok nen Mingyu thiang hlim na lak sak tuwa in ngain in thiam lo na nen mo phur na la ngei tur ani thu chu alo soi ve boka Mingyu in nuam ti lo hmel taka anu pui nen anin kar chungchang vela zo po chuan engkim a chin fel tur thu chu ala shilfana mase Mingyu in a khoya a kwa te chuan nuam ti na le hlim na reng nei chuang der si lo Mingyu kiangah chuan alaka mo phurna la to turani wang chawa omve ni in alang bera le lama Mingyu la chuan athanga a ok ta chi a hmu lo lama a ole mel chwa in a hlim mel kher maya hriamnian chuan doctor thatak ama enkol thei turan zon tur thu te po a hril tel bok hunakal le dewa news lama chuan hriamnian le Mingyu te in kai chunga damdo in ankal tur chuan news alwa hne hle a hriamnian nupui nei media lamin an lo shelo bok nen in ngai zonga ron putlu in hriamnian erve tu uju feni tenu fa chuan news chungchang chu pu ber po an lo hmu wata pu shena po chutiang news vela hmu ta ka chuan a thin rim sen chul mai rang takin atupa te nu pa ko tur chuan a hril zuya hriamnian te an ron thlen chuan thin rim mai sen nen atupa chu alo tong nga la ringya taknyal po angoi reng ama wanga a hrisel na lampo in atwar zia uju feni chuan lo shilin hriamnian po in nuamati hmel vak lo tiangi chu atuk lama changa company thok ve tur le
chat taka lo en kol tura a hril le nu chuan a pu nen chau chuan a falin anin be suya pu shen na chuan a rin na ti chetu ni thu soin jingya that zawk nen ti in a tirh atangin anin nei na mi pui ma a an puang chuak lawa chu ani in rem changa hmanga ngai zawng nei kwa la ngai berin jingya tin tu ani thu thin rim takin a hril ta phiar mai a thin rim em awang chuan a omna ron omin adom le wang thina rang taka a me chekop chu then ngal tura shilin ani lawani chuan a hmalak dan tura dem thei ani lo thu a vawin jenian po in soi thei a nei lawa jingya nen ho tuma kong kalaman pan lai chuan shenyan chuan a pu thil sha thei dan em a chuan jingya chuan hek china nga in alung oi lo hle a jingya la in chutianga do ta in pu ringot chu alo por ve hle a pu chuan an kal tur chu ron aw le in shenyan chu kha mei chia kha akal tir lawani chuan jingya zok chu shwai kir le mai adu thu shilin amma a ho turin shenyan chu a hril zuya jingya shom taka tir ai chuan a kiangah omri turin a chel le ta zawk ujui feni tenu fa po an mani to ka an lomin an thluak an lo la mang na sa hle a pushena ro chu an khom ngei theinan shenyan chu kongtin renga bei thei turin anin ral ringa an thil ti po chu tha anin ti hle jingya ero an ril ru a shwai peng hle a pu in adu sak em si a atuk lama chuan chu anei lai te chuan apu chuan jingya chu angai twa hle a school kalna tur po driver angai twa sak vek tur thu shilin jingya chuan lo nyal ve ma se apu chuan atilui deuh tlata chuta tiangi zawk chu ron in rolin a hnakal na lam nen a in anawangin a shwai pa thei thu le a ban pon a shwai man tur thu lo soin apu pon tha alo ti hle a tuparil ru a jingya hmangai na awanga khokhar tak ril ru hne a man ro atana man atum na reng a she phak der box si law jingya po in tiangi swal na a she shan lo boka poshna tupa ve thauti in angai na ve ngal hle tiangi office a thlen chuan kota me che pakhatin lo ngak renga a hmu chuan lo kawat anu le pa betura anin tiam thu te ron soin tiangi ero chuan mu alo chak wak lem law meichhia ero in an hun lo man to dan nen midang laka in hwam tang theya a in ngai lawa tiangi ero chuan an pahnih hun man te lek damlai par chen satli ang leka ngain ama ti buai to lo tura shilin alu san ta daya meichhia chu thin rim hle in zoitum ve ma se gar thau chuan an lo dang tlat si a tiangi chuan midang akop sana ngain sha chu a phuba lak nge tumbok nilenga office chut mai nu chuan jingya lam tur chuan kal le mai atuma senior assistant chuan file chen khat chu a en fiang nge ngai thu le atu ka meeting na ami turani thu soin na chu thokri turin lo shil ma se senior hne na anupui alam tur thu lo shil mai turati in akal lui ta thawa senior po in tangi yan anupui alam don ti a sha chuan a chwa hun so tin rang takin atlan chhuak ve ngal school ko ta chuan tangi chuan jingya chu lo ngak ranin a bel nu hlui po chuan a pia dewa tang chuan anula kop chu tunge ti sha tumin alo en thlave renga chuta jingya nen a han mu dun cha chuan a thin rim hle le lama motor danga changin shenyan po in alo en ve renga a thin rimin a omdan po chu a sha thiam lo uju fenin an chan chin a sha thei em po kha jingya lo shil veka nga in som na an lo nei ru reng ni in a mu a phone chu phorin jingya chu a bezui nga la khoya nge om tunen nge ti te chu azo chik hle jingya po in chu tiang taka a omdan chu a ma ati ngai lawani wangin makalo ti hle toy te a chang lekin anda zui dai le nga le shenyan chu ril ru boy mel taka a motor chu in jingya te school lama chang chuan kol dongin fan apen na saboka atuk lama jingya choi moina hun an man tura an chief guest turin an som hi alo ni a nyal ho lo bok